tunchuma kan case ngai thak tur hi December ni kumsang ni sombakwa a Indian khania Vietnam rama thil thleng ani me chepakhat chu damdoina kalin thil pek ni ngei tura lang hi kengin achunga chuana luta a thil ken chu Mandarin serthlum ba ka khocha khawin envelope sen thil pek atana anin pek chinang kha ania ti chuan bubble tea paruk akeng tel boka envelope sen anti mai hi achunga chuan khocha khaw chuan poisa da in gift atan anin pechina ni athil kan chu nurse hautan ani thosuin entrance a lawum hena chuana pe a thil pek aken sakve shim ni in asuyani bubble tea chu a creamy in a bubble bera chu tapioca pearls anni a atui mel he boka bubble tea chu nurse pakhat nurse yan anti mai ta tura akena ni tho asoi tel bok nurse yan chu hemini hi achol ni ani wangin achian nu lili chuan thil pek chu alodong songa lili chuan andam lo enkol to te lom tho soina alo ngaya yan chu kolin mi in thil pek aron ken sak thu chu achila ni ha thlak le chau thlak tak kara thil pek tom takan dong chu lili po alom hleya achian nu mingin ron kalma se in ve chu cha kani yan chuan lili hena chuan fricha loda thamai turin a shila duty te honen chuan lo in then ve turin a shil boka an chian dun chuan anin kom ngei boka an wang vel chiam bokani lili chuan in tur paruk singa pathum coffee lam tel zok chu yen le midang day of the chuan an du zok dona sia ta wangin fricha chuan ada saka ti chuan adang pathum bong hnu te lam dewa siam chu dokana chuan ada chuaka dokana ada chua chu tu main an la khoi lova ti chuan dar kar enge moza aliam to hnu tlailam dar nga le achan ve vela chuan lili fapa school bang chu anu na thona damdoina chuan arun kala lili fapa chuan restroom dokana bubble tea pathum lawin hung chu a mungala a in chak leya anu hena chuan atila mase lili chuan daru thleng a duty zo hun ngak lo lo turin a shila ti chuan an pania in dun turin atini afapa po chuan anu thu soi chu oin a ngak ve maya zandaruk vela chuan clinician pakhat hi nurse au chol hadamna restroom a chuan ron luta daru ka pel chuan lile le afapa chuan dokana bubble tea chu pakhat ve vein an inta a afapa chuan a in zo veka lili sok chuan a chan ve chu inin abang chu fricha chuan ada chaleya ti chuan atuk zing December ni thum kumsang ni som pakwa a chuan thil engkim chu alapa ngai veka lili po na thok turin taibin long hospital a chuan akala restroom a lut chuin a bubble tea in zolo chu avain zawa chutiang hun vel thawa chuan kumsom ni pakom mi nurse pakhat wan thi han hana tia an kau mai chu anau te nei awanga chol alak charger nuwa thlani vel a tho tan le na ani nge ngeya dar som le achan ve vela chuan hana chu restroom a chuan arun luta lili nen chuan in huin lili chuan fricha bubble tea om thu suin alo ko mowa aha a chau to ema wang chuan chutiang in tur chu nar phal lovin a in ngala mase voi ni che alem man a chan chu hana chuan bubble tea dang anglo takin a khafek hian a sia chemical rim namin a chiat wang pokani lili hna po chuan asuya bubble tea dang alawin to chin nen chuan ainan lo thu hana chuan asuya tui atelo ema wangin washuma tlan lutin awa chak chuak le a akam te chu a thwa faya mase maktak main washroom atang chuan a chuak thailo zuita ni chhuata chuan atlu sop ngala aka atangin phuan a chuaka borak hi blu tur nei lo ang mai hian a thok ko ka a thom sia a chian te hau chuan an ngai ven ngal thwaya emergency room a an chwai ngala maktak main medical staff ten an thei top tak meu an chwa nuwa po hana chu chan thei ani talovani bubble tea aina changa minute relo te a chuan a boral chu ani ngal dera a thi thu dan chu a tho pui te chuan makantin an oilo hleya a thi dana chuan fel hlel om ngein an ring ani tlaidarlia chuan city police te chu hanai thi thu dan maktak chungchanga kawania
police chuan an ti turan ti ngala a chung terem ti na lak tumin hanai ruang chu postmortem ti turatana ruaman turania mase heti mek lai hian hanai chung de chuan an van duana tu tura khwanurat ve rengani ringin autopsy ti po chu ngai kher lovin an sheta zo kani arwang po chu inlama chuan thon ho tura ti ni ta a chetaka William andu thun suyani nuchui tu chuan hanai thi thu dan chu magan ti leya thil engemo in thup om ngein an ring bokani medical staff le damdoin thunei tu te thuron angin investigation chu mumal le uluk soka kaltlang pui an du ta a an fin fiana nei le an jin hlel ber bubble tea chu an chui chiang ta ni uluk taka an enfia nuwa bong nu te changa siam bubble tea chu maktak main arimat siain rimdang lam tak anei ti an sheta a almon kharim namin an shiani meiche pakhat hein turon keng tu chu alaudong song tu soidanin nute felfai lam pangania fitnga vela sang ni na suya max le lukhum avwa police ten ain thom danan han sia chuan tilui na le plan nei sarana thil ti nengein an shetani bubble tea chuan tura omle omlo toxicology test antia police chuan maktile sha thiamlo pakhat an la nei chu lili le afapa te khan an chan pol chu anin zo vek sia mase engtin ma arum ve silo anu na chan ber hana ber chuan voi ni cha a in mana chu po alem zo vek main washroom awa chak chuak chen khania anu na chu merit ni thumle ka a chan zui mai lai chu makan ti ni nu chui to chuan bubble tea ko ma azwar to te ming chu an han ena toko bubble tea annia ti chuan detective te chuan witness nia in cha zong zong le a thlen hun lai vela lo zong zong te chu zona an zo tak ngala a masaberin lodong song to lili chu kom hasak berania lili chuan bubble tea ron keng tu chu me chelian lem lo tak taksapan lam fit nga vela sang nia a shat thu soya bucket head khumin face mask avwa thu asoi bokani chu me cha chuan Vietnam marlam ophoi anei thu asoi boka lili chuan helai mona cheng hitemo khosa ani arin thu asoyani nu chui to de chuan bubble tea paruk te chu ain fu tu zong zong te minga aron thlengani lo ti an shezuya aum lo ber yani minga ron kal ani daya police te chuan athok tu te inkara chuan boina aumawanga thil thlengani thei mai angem tien zonan siama mase thok tu zong zong chuan chutiang engma om ngai lo thu suin anin kom ngai emem vekani tin an suyani ti chuan nurse tian chuan hetia aminga bubble tea aron deliver ma hian message maktak alo tongani oma mase thu taka lalem lovin alo sui chuak lem lovani hetia bubble tea wanga an chian no an boral taka chuan investigation an kalpui nuwa a message don chuan omsia anayangem oti na chu anele nu nowa message a chuan yen chu apasalin awire san tho aron suya yen chuan apasal po chu a message don chungchang a shilve thlaboka mase apasal chuan chu tiang thil ho mai ani thuin a changa yen chuan ron text tu chu a khol leta mase alawin switch off mak tu ni yen chuan aron fiam mai ani te chu aring ta a nu chui tu de chu bubble tea zwar tu te omna 13 Laguran Street Thai Bin City a chuan an vakal ta a wanai thlak takin staff te chuan khamenia andura in turun leite chu an lo she chiang hlum hleya December ni khan mi pakhat nena chengin phone call an dunga bubble tea paruk aron ordera run order tu chuan anduk obstetrics hospital penga deliver turin achilani toko staff te chuan bubble tea paruk chu an delivery boy nena hlanin anduk obstetrics hospital penga chuan ava deliver tira an delivery boy soidanin bubble tea chu meche pakhat scooter khal sunglass wa mask wa lukhum khum nena ava deliver thu asoi ve chia bokani delivery boy thu soyang hian CCTV footage bubble tea leitu niya shat ngei mai hi ain thom dan an sei zong nen alang vek bok vanai thak takin scooter license plate chu chang takin alo lang hlova
scooter license chu me che pakhat life ku chengta ania police te chuan life chu a chena an sha zui ngala wangin an pan ngala ama chu an wa mowa ani na le anun an chui chuan nurse yan nan chuan in mel sha sareng an lo ni ti an re chuak ta ni life chu nurse yani cousin ania first cousin nga tan nia hun tam tak mang dun le in ngai na takan ni an mani chetu te po chuan anin ngai na chia an cheveka tripa te an kalduna zanjia an eidona chung ku choi khom te po an nei che bok china anin mu apyang hian yani pasalle an fa te nen anin hu sia boka engwangin nge life hian akazin akom ngei mai yani chu tha adu ta kangle nu chui do de chuan nurse yani message don tak te kha anjing hlel zui ta hleya thu dikani rinalian takan ne yani a chan chu nurse yani kazin life le apasal te hian gym intro man neya nurse yani shiat lo le molo kar hian hun tam tak man do na chance po an ne yani mi tam takin an lo ring hlel to boka aning kara chuan enge moni ngein an chefek bokani thena thlena chunga kar ni nuvel December som paruka chuan bubble tea toxicology test report chu alo chuak ta a bubble tea paruk zinga palia chuan tur hlo tak mai cyanide alo tel cheu mai ni cyanide chu alo tam emema atam zia chu minute ni thum leka nona le theyani ain fu tan chuan lem khat ringot po damna chance lo ang velania lili le afapa khan cyanide tel velo na kher kha vanai thak takin anin fu alo ni life chu police te chuan an la ngala cctv footage ala na nen chuan zona an zot ngala finfiana enge mazanen chuan an chutchila finfiana chu a chhanem dewa azam chengal der life chu ain puang ta ni life chuan akazan nurse ni pasal nen chuan in lai china tenom tak an nei thu chu apuang chuak ta a anjin angein nurse ni pasal chuan anu pui chu alorin omlo san nge yani life chuan anin mangai viau thu soya mase anin lai china chu ami pa jok chuan ati to pawangin are ru chu ana hleya voitam tak malam pana anun lui kalsana nun thara nun po atum ve china mase akazin te chung kwa amu apyang chuan a she chuak le zel sia are runat na chuan akyan san theilo niin asuyani online ate chuan amale ama chu engtin nge ain ti na tanga anun na alak thayang tin alo zong to china chuta chuan sainai chungchang chu a shetani atira chuan sainai chu amanu na lakna tan atia mase angai tua chian nuwa chuan a hlimna dal tu niya angai a u naw nu yeni nu na sok lakna tan chuan mana tum ta ni sainai chu liter ni ngot mai aleita a ti chuan December ni zingkara chuan prepaid mobile phone number chu aleita a chu mobile phone number ale chuan toko a bubble tea paruk a ordera ti chuan ama ngein scooter khalin delivery boy chu ain pek tir ta a chumi no chuan pharmacy a kalin syringe alele a ti chuan ina hoin bubble tea in sel thlap chu lian lo te in azai honga cyanide chu syringe mang chuan a chiulu ta ni bubble tea palia chuan cyanide chu athun veka bubble tea pani ami tu chu cyanide in adai to lo wangin athun tel velo niin asoya sirthlumalaya envelope sena chuan Vietnamese dong noi khat ada poka ti chuan bubble tea paruk nen chuan ama ngein damdoina chuan ava deliver ta ni ama soidanin a harsalai ber chu hospitala va deliver lai chu niya azamin a hlau thong hle ni ome masi ama lo mutu te chuan alandan le achezia chuan jamna le lo thona engma an mulo thung hanai ruangpo chu lai chwaleya autopsy nei ania anjin hel angein cyanide wanga boralani kumsang hi somnia khan life ku chang chuan trial amachona trial chang chuan nurse ni pasal wan nen chuan voitam tak hotela tenom takin an khosadun fo chin ti shiatania asoidanin bubble tea chu ava deliver no loka ain chir thu soya mase valalet le tur chuan a hwai sen nain angam to lo thu asoyani
July ni som pasari kumsang ni somnia chuan People's Court of Thai Bim Province chuan trial an machon tir le ta he trial a hian life chuan in chirna le in thiam lo na a mela le a thu suya atilanga puyati zada suin court sangan sang ber adil puka nurse po chuan a ma a thodik in chop chu oi harate hleya a u naw no a cousin a mangai le angai nat emem mai le a pasal a mangai emem mai ten a hnung lama an lo chet du dan chu oi harati hin a she thiam lova ama wangin a chiano a tho pui poi soilo chuan anun na a chan nia siain a indem hle bokani mitam tak chuan hospital staff te po andema tuti shatlo hena chenga thilpek andung themai chu anin thla da wanga an pu boka hanai chung te puin poi khoi tu chu a photo shimna a mu ngei an nga tlata an fanuthi na chu sha thiam har ti viama se a poi tur zong zong a poi zo vek to si uirena wanga an boina telve mi alo nurse hana chuan a fasen pakhat pa ka a fala no pang tak akal sanani poi khoi tu life ku cheng hian court za ngai na dil na saviau ma se a poi khoi hi ana mai lo ema court chuan thi turin a chungthu re sakta thawani